September ni thum sang kan zakua som pali chuan German sipai masroi te chuan mar lui chuan kana chuan lui kan chu pairi satang chuan kilometer som pariat chau ania French sarkar chuan angkhopui chu an chosan towa amairo chu chung sipai ronrun tuma local telaka chuan orsam taka tlom chuan tumbik lowani French sipai te chuan marlama marlui omna chu an pan tanghal sup maya chung French sipai tam takta le British sipai te chu hlom khata an siama ti chuan Battle of the Marne chu an be ho don ni nalang khotlang sarkar en zom khom chuan an thil na engkim chu indona tana man nan tia French le British sipai kop maktadoi khat zet le German sipai nuai sari singa zet chu adin ma chandona amairo chu French sipai tarin lo tak bain thila thleng tatlat mai hunenga mo chen nuwa chuan German sipai te chu anin nuk doka achan po thatak om nge yang German sipai how to ten an sipai division ni Eastern Pasia anthon chuan harsat nan tok tat mai German sipai masroi te chu an ration supply tu ten en chuan anin hlo tat maya atopa chuan Imperial Supreme Commander tang chuan mun himlama le tura thupek andonga hei hi indona German ho chamna masaber ani nge September sang kan chukwa som pali chuan Paris atanga kilometer som pariat chawla chuan Battle of the Marne indona chuan boruak ala tuama he Battle of the Marne indona hian sipai maktadoi ni zet chuan in nam hnoya he adin dona to punun chu khotlang lam trench in dona to pun chu ne maya Germany na France olsam taka ni atumna chu alo chamta German sipai how to te ruam man na po chu alo cham chiang hle amai ro chu he an tlom na hi German mi puite chu riat an ni lo thunga mel ma sipai le tang rol sipai te chu trench khur lei chu an tan ve ve a October sang kan zakua som pali ania trench thataka in kul German sipai te chu Britain le France sipai te chuan bai antuma Britain le France sipai te na trench an siam chu hun relo te chung tan chawan ruam man ani wangin German sipai te trench siam laka chuan a thatok lo hlea amai ro chu chung sipai trench khurlaya in maton te chuan har sabna inang pakhat an neya chu khovat level lo chu ni oka sang kan zakua som pali a British sipai indona kal minoi khat sing khat chu thare lo te nuwa chuan sipai sing ko lai chu thi ne mo liami ne mo an oma heng indona kal te hi thenda chu volunteer kal an dia an thin tha te an thi pai chuan an tuana thei hle ni he tren chin do na hi a how takin ara phlak leya November sang kan zakua som pali ania Lieutenant Sami chuan a dairia heteng he na lo chin chia ni tin deu mai hian French sipai te chu an tren atanga ron chukin kan tren slamaron pan thina a chan chu tren hreom taka om chu an thei to lo ni ti in ro ziak nge ni chung sipai local te chu no man thina ni kum sang kan zakua som pali kum top lama chuan in khuana mun Western Fona chuan thlanga chung lekin mi maktadoi khat chung lai nun nan chan mana kumsang kan zakua som pali Christmas ni ma che chuan Berlin khopuya chuan no pang te chuan an pa te raldowa kal te chu an lo moka amai ro chu nga chuati om lo thung an khongoi thlak om hle ni December ni som ni pali alo in her chuaka Western Fon lama po chuan zan boruak chu thiang khop mai German Lieutenant Sami chuan anaw te chu a thei ram chuan sila mit puak lo turin thupek achua an fj om British trench po chuan British sipai te chuan chu ulok zana chuan totoro te hamin ulok zan chu an lo lom ve mek boka chu zan thiang re tak mai a chuan sipai te chuan Silent Night o zan thiang lim ti hla chu ngun thluk tak mai hian an sa a mak tak mai chu ra le lama an mel ma sipai te chuan ron chonin hla te chu aron sak puya chu men huwa chuan British le German sipai atang chuan an trench in rina no man's land an tia chuan ron kal chuakin a hmaloka in tha tuma loin kap te chu chumi huna chuan meizil te in train Christmas present te anin hlan ta zoka amakin ril ru khoi tak zet ani
an officer ve te chu in beremin ama in mel ma ni thin kha thinanga omin no mes lena te chuan football ten khel hawa amai ro chu tingrang chu ni thailo an no tu ten chu lo hria in kap turin thuan pelea he Christmas a thil thlengmak tak mai hi aminga The Christmas Truce of 1914 ti an vuang nge e western phone in dona han to phian mi hring mi makta doi som level zet chu thi nemo lieme nemo an omani indo pui chuan kumni lai o towa Euro brama chuan sipai tam tak chuan indona an lakal pui meka western phone lama po chuan boruak ala dai theilowa France le German sipai te po chu kilometers a seri lai thui chuan ai ne plea Verdun mun po atel nge ral thom le chak khai lovel po a hek du nge mai German sipai te chuan chan tha chan le nge tumin Mars lui kianga chuan a in kul lea France sipai te po chuan tran mun tur an lo sim ve mek boka amai ro chu tun truman to le tu rai chuan a dana dang towa thlona tel to do ani German ho chuan Verdun muna an melma te in kul chu thlona mangin van boru atagin thla la in an zir chianga February ni somni pakhat sang kan sakwa som paruk chuan Battle of Verdun chu ain trana German sipai sang chuang fe chuan an sipai matong te kaltang na turin an malama an melma te in kul na mun chu lai pui mang chuan an kap chiam maya he indo na hian tun ma laman ngai lo lai pui an lek lam viau maya nge mazat nuwa chuan he Battle of Verdun a hian Germany chuan ne na changin France le British sipai tam tak an mala he ain baina Battle of Verdun hi Paris ko pui tang chuan kilometer som pariat chaw hlania France na lo ber chu German sipai te chuan ma son zelin car engmati chung lekin France ko pui Paris chu an lamayang ti chu nia British long te chuan Germany in chak khai alam na tuipuya chuan lo dang chata kumsang kan sakwa som pali pe ka chuan mar lampang tuipui chu indona hmuna changa me ni som thum pakhat sang kan sakwa som paruk chuan German le British chuan tuipuya long liana in beina rap thlak tak mai an neya hei hi aminga Battle of Jutland ti an vu nge British lam chuan Germany ai chuan indo long po an nga azok leya he tuipuya indona hi chakzok omlovin na topa British lama sipai sang ruk chuang an thia Germany lama ero sipai sang ni sanga chuang an thitung he indona hian Germany indo long chu tam tak ka pilania ama ero chu he indona wang hian British in Germany chak khailam na kong apin chu ain hon pha chuang lawani British po chuan chu Germany in chak khaian lamna an pintan po chu an uluk sau sawa Germany tan chuan han ti vak kaina om to lo Indowa han top don chuan Germany sipai ho tu te chuan an indo long pu te chu indona chunjom na turin an tia amai ro chu Germany sipai te chuan chu du lowin an ho tu telaka chuan helan chota ni indona reng chuan heng ral thom tele ei tu ration supply nga jok rama pieng hi achak jok ni na hril tu poimo tak pakhat ani June sang kan sakwa som bruk chuan tangrol sipai le German sipai te chu anin eplea heta hian British sipai chu division som ni lai ni in French sipai po division som pakhat lai anoma Germany ero chu chung ho zat ve division za chau chun oma British sipai lam chuan an ep Germany sipai te chu sipai chak na manga an va bai ma chuan lai pui mang chuan ni enge moza chung chu an kap pota ni sari an liam le chuan lai pui mu makta doi khat le chan ve zet an kap ral mana July ne khat sang kan sakwa som bruk chuan som huna British sipai te chuan an epa German sipai te chu an beitana an rinda na chuan lai pui chak ane chuan German sipai te chu hun rei lo te chungin an ne thei mai ain beisea amai ro chu an beiseng chuan thila thleng tatlat lo mai German sipai lam chuan darkar chan ve chung lekin machine gun le lai pui tlema zo mang chuan British sipai sang riat lai chuan lo that ta zoga hetiang huna hian ral rel thiam tak mai commander nei poimo tak zat ani